Nico Jenkins hi September ni 16, 1986 khan Colorado, USA ah piang a. A hmingpum chu Nico Alan Jenkins niin a nu leh pa chu David-a leh Lori Jenkins te an ni. Nico hi vanduai kan ti dawn nge, a seilenna chhungkua hi tun hma tang tawha khawtlang tana mi hnawksak ve tak, tharum thawh pawisa lo, Buaina siam ching, khawtlanga buaina chhuah hat tawh chuan an ni chhungkua hin tel ve deuh ziah an ti ang chi kha an ni a, buaina chhuahna bul an ni fo tawh thin. An inchhungkhurah zu leh drugs a zalen hle a, harhfim an awm ngai mang lo. A harhfim awm chhun te chu naupang ho an ni deuh mai thin. Hetiang hi an chhungkaw dinhmun a nih avangin naupang enkawltu tur pawn awm chuang lo a, naupang ho pawn mahni tal talin an tal a ni deuh ber. Heng naupang zingah hian Nico pawh tel ve a, enkawltu mumal tak a neih bik lo avangin a lo puitlin hnuah pawh vantlang tana mi tangkai veng khat parawn a ni ta lo reng a ni. An chenna khawtlangah Nico te chhungkua hi hre lo an awm lo a, an hriat dan erawh a duam lo hle thung. Nico nu leh pa te chauh hi khawtlang tana mi hnawksak, tharum thawh pawisa lo, buaina siam ching an ni lo a, a pi leh pu te atang daih tawhin hetiang chhungkua hi an ni ve hrim hrim a ni. Khawtlanga buaina an siam loh pawhin anmahni inchhungah inhau thawm leh kut inthlak thawm hriat tur a awm deuh reng bawk a. Hetiang kara Seilian, Nico pawh hian a thlahtute a rawn chhun chho ta chat reng a ni. School kal rual a nih chuan Nico pawh a rualpui naupang dang ang bawkin school chu han kal ve ta a. Chhungkaw pangngai tak atanga Seilian naupang dangte nen chuan an zia pawhin ang lo thei viau awm e. Kum sarih mi a nih khan an school ah silai keng lut a. An zirtirtute leh naupang dang a ti mang ang hman viau leh nghal a. Hei vang hian thuneitute chuan Nico hi kum sarih mi lek a nih lai atangin criminal justice system hnuaiah an enkawl ta a. Thuneitute chuan theihtawp chhuahin a rilru sukthlek te siam that an tum a, tin pawi lian zawk a khawih loh nan zirtirna hrang hrang pawh an pe thin bawk a. Mahse a rawn chawr chhuahna chhungkuain a zir ngang lo te pawh a ni mahna. Nico hi kum 11 mi a nih meuh chuan a hnawksak zual ta hle a, tharum thawh a ching a, tin school tlan bo a hrat ta hle bawk a, a kum rualpuite zingah chuan a huai fal nalh te pawh a tih theih awm e. Insual a inpeih at reng a, insualpui tura hmuh phawt chuan tlawm a tum ngai lo, thih thlenga insual a thlang mai thin a ni. Kum hnih a liam leh a, Nico pawh kum 13 mi a rawn ni ve ta, tlangval a rawn hre chho tan ve ek ek a, kei ber emaw intih hun lai a rawn thleng a, a ngeng em em a, a thisenah intihbuai a, tharum thawh chakna bet tlat emaw tih mai turin kum 13 mi a nih lai hian insual a hrat zual a, kut lawnga insual mai duh tawk lovin chemte hial thawh a ching chho tan ta a, a aia upa pawh a hlau chuang lo. Hetiang reng renga a nitin hun a hman chhoh tak avang hian kum 13 mi a nih atanga kum 16 mi a nih thleng khan pawi pawh a khawih ve nual hman a, mahse pawi lian tham lungin han tan rup rup na khawp chu a la khawih em rih lo thung a. Mahse tleirawl awm tha duh lo, pawi khawih tum reng renga khawsa thin ho an dahna hmun Youth Detention ah erawh an dah thung a. Kum 17 mi a niin he hmun atang hian chhuah a ni leh a, chhuah a nih nu hlawk hian carjacking an tih mi motor vawi hnih lai a ruk avangin kum 2003 khan lung inah khung a ni ta nge nge a ni. Heta carjacking an tih hi mi motor ruk sak satliah a ni lo a, a awmzia ber chu a neitute hmuh lai leh hriat lai ngei a hriamhrei nena a neitute vau beta an motor chhuhsak hi a ni. Lungina tan tirh hi chuan mi thar a la ni bawk a, a aia senior leh a aia ro thap tak tak an la tam vang te pawh a ni mai thei. Buaina leh harsatna em em siam lovin kum hnih lai chu a awm a, mahse kum thumna rawn her chhuah meuh chuan a ze pangai a rawn chhuah leh tan ta thung. Kum 2006 khan a tanna lung inchhungah buaina nasa tak a chhuak a, hetah hian a phusa ber pawl a rawn ni ta a, Hei bakah hian lung ina a tan lai hian a pi a boral a, a pi vuina a tel ve a duh a, an phal loh avangin tang vengtu nen an insual buai leh hrep bawk a, lung ina a tan chhung hian thubuai pahnih a awrh belh hman a ni. Kum sawm leh chanve zet lung ina tan hnuah July ni 30, kum 2013 khan chhuah a ni ve leh ta a, heti chen chen lung ina tang ta chu. A nunhlui te pawh a sim tura ngaih ni mah se, a lo sim hauh chuang lo. Lung ina tan hma ai khan a nasa ta zawk niin a lang. Lung in atanga chhuah atanga thla khat ral hmain tun hma zawnga a pawi khawih thin aia nasa leh rapthlak chu a rawn khawih tan ta tlat mai. August ni 11, 2003 a lo her chhuak a. Hemi ni atang hian Nico chuan tun hma tih ngai reng reng loh pawi lian tak chu a rawn khawih tan ta a ni. Hemi ni zing dar nga hian Police Officer duty pahnihte chuan Spring Lake Park an tih hmunah ruang pahnin chhar a. Ruang pahnih hi motor chhungah an lo awm a, pakhat zawk hi a lu leh a kapah silai a kah a ni a, pakhat zawk hi a lu a kah a ni thung a. Police ten pawikhawihtu chu rang takin an han zawng nghal a, mahse rinhlelh man mai tur pawh an la hre rih lo. Hetia police ten ngawrh taka an chhui mek lai hian August ni 19 a lo her chhuak a, hemi ni hian Clark Street an tih hmunah ruang pakhat chu chhar a ni leh ta. He ruang hi zan lama hnathawk tlaivar pakhatin zinga a haw lamin a hmu a, rang takin police a hriattir nghal a. Police te pawh ruang chharna hmunah hian an rawn thleng rang hle mai. Ruang chuan han en fel vel a, tunge a nih an han chhui hnu chuan Curtis Bradford a nih thu an hre thei ta a. Pawikhawihtu erawh hriat nghal mai theih a la ni lo thung a. Hun rei lo te chhungin police te chuan hna dang hau tak zet mai an nei bel leh ta. Curtis-a hi kum 22 mi chauh a ni a, a hnungah silaiin vawi hnih kah a ni a, Nico-a che leh ta. Tihian Nico hian lung in atanga chhuah hnuah mi pathum a kap hlum ta a ni. August ni 21 zing dar hnih leh minute 15 a ni a, Nico a che leh ta. Zing dar hnih leh minute 15 ah silai puak ri hriat a ni a, Deputy Sheriff pakhat chu silai puahna lama va kal tura hriattir a ni bawk a. Hriattir a nih ang ngei hian rang takin silai puahna lam chu a pan ta a, a hmun a va thlen chuan hmeichhe pakhat kawng laia lo let reng hi a hmu ta a. A va pan hnaia a han en chian chuan silaiin vawi tam tak an lo kap tih a hre ta a, chhan tumin a han bei ngial a, mahse he nu hi a hliam tuar lovin a thi ta a ni. Hun inhnaih tak taka Nico-a'n a kah hlum tak mi pali te hi police te chuan a kap hlumtu ngawrh takin an zawng zel a. Nico-a erawh rinhlelna chang reng reng an hre lo thung. August ni 30, 2013 ah Nico-a hi man a ni ta a, an man chhan erawh mi pali a kah hlum vang ni lovin buaina a siam vang leh midang nunna atana hlauhawm thei zawnga khawsak vang a ni. Nico an man hnu pawh hian Nico hi mi pali kap hlumtu a ni tih reng reng an hre lo a, rinhlelna chang pawh an la hre chuang lo. Thu zawhfiah a nih lai hian police te pawhin mi pali kap hlumtu hi an kawl reng tih pawh hre lovin an la chhui zui ta zel a. Uluk zawk an han chhui tak hnuah chuan Nico hi pawikhawihtu ni thei dawn tlat a hriat nan nei chho ta a, thuk zawkin Nico chet vel dan hi an chhui let ta char char a. Khawpui chhunga cctv hrang hrang an han en let takah chuan Nico hian silai dawr pakhat atangin silai a lei ngei tih finfiah a ni ta a. Tin, a silai lei hi mi pali kah hlum nana an silai hman nen khan a inang chiah tih an hre thei ta bawk a. Hetia police ten thil an hmuh chhuah belh tak zelah chuan Nico pawh tang reng thei a ni ta lo. September ni thum, 2013 khan a inpuang ta nge nge a ni. Nico chuan heng mi pali te hi a kah hlum ngei an nih thu a sawi a, hei bakah hian tuna thil tih hi ama duh thu a ti ni lovin hmanlai Egypt ho pathian pakhat rul pathian an tih mai ina a tih tir a nih thu a sawi tel bawk. Amah ngei a inpuan takah chuan lung inah bawk khung a ni leh ta a, thiam loh chan tir a nih dawn leh dawn loh chu court in a la ngaihtuah dawn a ni. Lung ina khung a nih leh hnu hian Nico hi a che rapthlak thiam viau mai a, A chang leh amah leh amah a inzai thi hneng hnuang a, a chalah sakawlh number blade hmangin a ziak thul. A tanpuite pawh a ti mang ang thin hle a, hetia a tanpuite mang ang taka an awm hi Nico chuan hmuhnawm a ti tlat thung a. A tanpuite mang ang taka an awm lai hmel hmuh a duh vang te pawh ni mahna, vawi tam tak maksak tak takin a che hman a ni. A inzaina blade chhuhsak a nih hnu pawh hian a tanna lung in floor tile phah chu tikeiin a keh them hriam tak hmang chuan a hrawk leh hmai velah a inzai leh nual hman bawk a. A tawp lamah phei chuan a tanpui te pawh hian ngai an nei ni chek ang chu. Hetianga awm pawh hian mak tihna leh hlauhna pawh an nei ta bik lo. Lung ina tan chhung khan Nico awm dan leh chet dan hi a maksak thei hle a. A chang leh tawng hriat loin a rak chiam a, a chang leh rapthlak tak takin a nui a, mu leh mal a nei lo a ni ber. A rapawm zawnga thlir duh tan pawh rapawm thei deuh tur chu a ni. Nico a hrem dan tur an ngaihtuah chhung hian hun a liam ve hret hret zel a. February ni 19, 2014 lo her chhuak a. Hemi ni hian Nico chuan thuneitute lakah thubuai a theh lut ve ta rup mai. A thubuai theh luh hi ama kut ziak ngei a ni a, phek ruk lai a thui a ni nghe nghe. A thubuai theh luhah hian thuneitute chu hun lo taka lungin atanga chhuahtu-ah puiin Lung ina tan lai pawhin Egypt ho rul Pathian aw a hriat thin thu a sawi te chu thu takah ngaihsak duh lovin lung in atangin an chhuah lui a. Hei vang hian he pawikhawihna rapthlak tak hi a thlen phah ta ni tiin thuneitute lakah thubuai a theh lut ta a ni. Thubuai a theh luh rual hian thuneitute chu an chet dan avangin dollar 24.5 million chawi turin a la ti zui bawk a ni. A thubuai theh luhah hian rilru lama harsatna neih thu te pawh ziak tel bawk a. A thubuai theh luhah hian Nico hian rilru lama harsatna nei anga a insawi avangin thuneitute chuan rilru doctor te chu Nico endik turin an pun ta a. Uluk taka an han endik hnuah chuan Nico hian rilru lamah eng harsatna mah a nei lo a, rilru buai chang nei anga lan a tum mai zawk niin an sawi thung a ni. Hetia Nico-a'n rilru buai chang nei anga lan a tumna chhan tak hi chu thi tura a chung thu an rel thei loh nan ni berin a lang. A dinhmun endiktu te berin Nico hian rilru lamah eng harsatna mah a nei lo an tih tak avangin court-ah pawh a thubuai ngaihtuah theih a ni dawn ta a, tichuan a thubuai ngaihtuah tur chuan an inbuatsaih tan ta. Nico hian tu dinsak mah a duh lo a, ama tan amah ngei din a duh thu a thlen a, Thuneitute pawhin a duh ang hian ama tan amah ngei din chu an remtihsak ta a. April ni 16, 2014 ah chuan Nico thubuai chu ngaihtuah a ni ta ngei a. Amah Nico pawh ama tan a ding ngei bawk a. Mi pali a kahhlum chhan hi ama duhthu a kaphlum ni lovin Egypt ho rul Pathian in ti tura a ti avanga ti mai a nih thu sawiin thiam inchantir a tum ruh hle. A thubuai ngaihtuahtu ten a thil tih dan leh a chet dan te court an han sawi lai hian Nico hi tawng hriat loh ten a lo rak vak vak a, a chang leh sihal ang ten a u vak vak bawk a. A mitha tak te chanchin an sawi lai phei chuan ngeiawm takin a lo nui vel a. A tawpah chuan Nico hi mi pali thattu ngei a nih thu pawmin judge chuan thiam lo a chantir ta a ni. Thiam loh chantir a nih hnu hian lung inah bawk khung a ni leh a. A hrem dan tur ngaihtuah hun atan August ni 11, 2014 chu an ruat thung a. Mahse Nico awm dan leh chet vel dan an han thlir hian an hremna pek tur hi a hrethiam angem aw tih chuan ngaihtuah leh deuh a. Hei vang hian an hrem dan tur ngaihtuah hun pawh an sawn hlat leh phah ta zawk a ni. A hun an sawn hlat chhung hian Nico chu damdawiin a enkawl turin thuneitute chuan ruahmanna an siam a. Mahse damdawiin lama thuneitute chuan an damdawiina Nico te ang enkawl chu an hmu phur hle mai a, a chhan ber pawh security an nei that loh vang a ni. Hei vang hian ruahmanna dang an siam ta a, Nico chu ama tanna hmunah doctor ten an enkawl mai dawn a ni. Tichuan thuneitute chuan doctor te rawtna ang hian Nico chu ama tan inah doctor ten an enkawl ta a ni. Hun rei tak doctor ten an enkawl hnuah chuan Nico pawh a pangai ta vek niin an hria a. Hei vang hian a thubuai pawh rang taka ngaihtuah a nih tur thu thuneitute chuan an sawi ta a. Tichuan May 2017 a lo her chhuak a, hemi ni hian court chuan Nico a hrem dan tur chu a puang ta a ni. Nico chu mi pali thattu a nih avangin court chuan thi turin a chung thu a rel a. Hei bakah hian dan phal lova silai a lo kawl avangin kum 450 chhung lungin ah tang bawk dawn a ni. Nico-a'n mi pali a thah te zingah hian a hmelhriat chu pakhat chauh a awm a, Chu chu Curtis-a kha a ni awm e. A dang pathum a thah tak te kha chu a hriat ngai miah loh an ni a, a pawi an sawi pawh ni hran lo. Curtis-a hi lungina a tan lai atanga inhmelhriat an ni a. Curtis-a a thah hma ni chiah khan Nico hian a Facebook wall-ah Curtis-a nena an thlalak a post nghe nghe a ni.